reilote a aibok ka thleng phei thuaya chim thlang lama her thla in tlong lei in do zuya chuan ka chol ha dam wangwanga lei nuaya tlong lui luang dam dap chuka thira thlasik boruak wandum pol langrui chuan tui chu atidum pol de uruya tlong kuam lui kam vela chuan tlang sampar ku mum patan sap sap to te chu a in chap war chi chiai hlom Silent Love Episode-7 Ziaktu Sangtea Renthlei Kadu to ka chol hnu chuan ka tlan le ta a dar lung tlan pelin chim lam hoin ka tlan zela ra le lam mual in to na ruam rai zola chuan ka pian le murna ka seilen na khuwa deng sur chu alo inzar phar dia ya kum kha chung zet ka hmu to lo wangin ai zo lam ngai na in min buk na view ma se ma ni pian le murna khuwa nge chuan lung alo len ber chu ani e kan khokot chua wang ro tui khur angai ngaya lo la om dam dap mai te chuan min ti har song songa kholaya nau pang lo in chai nak te chu tlan pelin kan in chu ka thleng ta kanu le pa po ina an lo om ve a fa pamal kan i boka kanu le pa te hian min ngai thin viawa kan han in mu chu an lom zia le an hlim na chu hai rual ani lo ma ni in nge zong alo nuam nge e ka in sing sak fel nu chuan tleipui ka phona tluang taka ka thlen thu ka hril hnu chuan in bual turin bathroom lama chuan ka lut ta zan alo thlenga len na tur vak hre hek lo le ruma ka tom chota tleipui nen chuan rei fe kan in bia a kan in biak zo hnuwa WhatsApp lama kan in bele a chutiang chuan azan khat na chu kan hmang liam ve mai tleipui chu ka ta na hlut zia chu ka hre chiang tialin ka in ria kan bul naya an om laya thil ni phung pa ngai ang maya kan ngai laya an hlut na kan chut chua thiam lo te hi kan hlata an om chi a hian an hlut zia kan hre chuak fo thina ni hi December ni somni pakhat lo thlenga kumtin thingtlang lama kan ti thin danin Christmas thingphur hun tura ko hran hruai tu ten an lo ruwa man angin Christmas thingphur turin hreipui nen ka in pu chuak ve a thingphur na hmun tur then kon lama chuan apuya noin kan in zui liam dula tleirol hoklak phur zual te chu luang mual kor khok rum khopin an zai ronga thian te in awlong long ri le lo kuk roi thom nen nula tlangwal ril ru thiang hlim taka in chai nui ri roi le thing san ri tlur ri te chu a in chhawn thang khok roya kong sira tlang sampar lo vulchi chiai te le tukhum vilik le kolrit lo in ram chok ve chen kara tuklo mi hring thoma wanga ral tri in thiar fi hlim tur thlok ri phur te chuan chulai mun chu a hual vela mani phur tok theu thing hon chungin in lam kan pan le thuai hlom keipo pangkai thing ro uipum tiat vel fak ni chen vela tan chu pu in muang changin ka ho ve a tuma thurwal puipo ka nei lem lo boka keima in mi hnunga muang changin ka kal ve nula zinga po kalam hoi ve te chu ka nei ve te meu maya ma se chung te chuan kalungan tileng lem lo keima min ngai thu voi tam min hril thin tu tleipui chau lo chu kot chu a chol mun zol dia ya chuan ka chol wangwanga kong thlang tlang sam mun zol dur mai chuan panlai hun min ngai tu chhuah tira kan nau panlaya helai mun atlang sam buk kan chen tuma kan thian pa lom te che chul dan te ka ngai tu a tlang sam buk thalai chu in kong ko tang chuan kan bo thlapop pop mai thin kha ani a thian palom te phur fal lu tukin tlang sam buk cha thazet ni a hriat laia bo a tlang sam buk tuaya thing bul ro to tran la thazet si azuk bo dan le thotha theilova om nau pangta chuan ngai tu awak hleilova vok zona kan zon hodan te ka ngai tu a nau pan at lai thil chuan kanuya ti za in kanui sak in kan thlen chuan pitar putar le ko hran upa kum upalam to ten thingpui sen le kurtai an lo buat sai chu thingphur chhol hal te chuan kan in clear hloma hei hi alom thingtlang nuna Christmas boruak nom na le thlak hlel om na chu khopuya piang le seilian ten nuam anti hau lo tura hian hlimna tam tak kan chhar chuak thin si a Christmas urlok zan alo thlenga Christmas thlen in lama chuan khuang pui le khuang te chum chilin an zai vung hlora nula osin tliang ral kara tlangwal o thum vung hlur in pol chu
an fak mek la lo piang tan po lung oi takalo don son nuam tak ni om hian alanga rel rulam en tu lom zong ero chung ril lam ani thung ke ero chu karuma bok ka om le ran to a ka phone chu la in tleipui chu ka call le tange nge voi thum vel aring man tia chuan tleipui o nge mai chuan hello aron ti a engei ti a tin ka zot ngal engma tv ka en mai maya nang jok ke po karuma ka om mai ka zai khom peilova zai khom ve tura lom le ka hritlang dewa ka zai pe chi alo deuh in en kol uluk lo aniang chu tu nang huna chuan in thuam lum that tura sin ka in uluk ve renge o nui hak hak chungin ka ti a in uluk lo aniang tu na po korlumi halowani mo tleipui chuan ron ti a hanang khamo tu nang khowota thil hril tur che ka neya ti in kan thu soilai chu thil danga ka pakai thuaya engmo tleipui chuan aron ti thuai tleipui ka hmangai che tleipui chu a ham hai dewani angoi wang i hre theyem ka hmangai che ka tinon le a bj ke point ka hmangai che atel lovaka om chunga ama ngaya hun ka man dan le ni tin zantin kanuna mun lu atu chu ka hmangai che ti soilo theilo ni in ka in hreto a karil ru chung ril chu ka puang chuak ta tleipui chuan zoi saphian bj ka ngai lu tuk che chuan in ma chon nge ya ka hmangai che min ti hun ka ngak hlel tak zetani ati a chuan in ma chon nge ya ka hmangai che min ti hun ka ngak hlel tak zetani ati a keipon ka ngai lu tuk che hun reilo te a kanin muto mai do na lom tiro nia ma se ni khat po hi are ka tiviau ke chu anui haka nia zan in ang hun te hi han mang dun theila chuan lungleng in ruma kan tom zan khuwa big lo turania keipo ka thian te ho chuan mang ho turin ru man na chu an neya ma se ka tel pe talo hetia in biak hi ka thlel zoka tleipui chuan ati a zan khuwa point in bia ila kan ning chuang point ka ring lo enge mo chen kan in biak nu chuan kan du tok ve tari ra le lama khuang pui le khuang te ri rem chi a keyboard ri cheng le bass guitar ri thum dup kara chuan muthil thei bik hek lo le ka tho luka zai khom na in kot lama chuan ka chuak phei ve tangot zai khom na in Christmas thlen in kota chuan thingpui lum le tlangwal hok lak zai khom na in a lut du si lo zai khom na in kalsan thei chuang bok si lo thingpui lum na vela lo thu a zan lo tum toy ve thak thin ho te chu an lo thu khat mura zai khom na in chu mimal in ve mai bok ani awangin ko hran me pui kal khom me chu dol zo chi a bik hek lo le in chunga thut na chang lo ho po na chuan kot zol thlengin woi me thu thlenga an lo thutlar dul hlom boka Christmas thlen in pa thanem ngain a tail banga vuak thak ong atang chuan in chung chu a mu theya lam tuala leng lo khopin an lo lam kual mupa dinglam sira chuan thalai lam an thu khoma veilam sira chuan nu le pa lam an thu khom deuh thung lam tuala chuan mi hlim tak sa chet na chang kal thalei thei to lo te chu an tlu phung boka urlok zana ma ni kopui te ne na dai fem lama bike ne na right le mun kil khor mi mu tam lo na mun tura in ku rek ai chuan Christmas kan man chan po alom zok nge yang le alo thang chandam tu pian thu Bethlehem dai bong in tloma ama fakalo zai pui tu kan mi hring zinga an omlo o tu na hian lo thang le se ka onei chhun zongin chungnung bera ro pui ro se ti in ka zai puyang katana no sen tlom taklo piang aming than lo zual ro se ti in khuang pui le khuang te nen zaya oin lal lo piang tur chu lo muakin an zai sudup dupa kum thar ruai the na ning noi tlan ar le ui te chu no pang har to deuh te chuan an kual dora Christmas le kum thar thlen in lama chuan mi hlim Christmas le kum thar zunin a phuar nat zual te chu an ti khom laya tlang sampar chul lam to uk deuh khak to te po chuan Christmas le kum thar hun pui kal liam mai tur chu an ui ve ni om tak hian an ngui deuh ruai hian a hriata dai kat sawa tlang sam buk chi pa in chai zar te chu ka thi renga hun pui liam ruai chu hrechang ve om po hian an lang lo hlim takin an in chai kual zor
dam te kan omani chuan kar le lama ka hmangai le ka thlak hlel em tleipui nen kan in hmu thei to ang milung leng vong chi kan i lem lova aizol lama ka om chuan ka tlei em zela kan kholama ka om po in aizol lam ka ngai lem chuang lo ma se tun tum chu adang kher mai aizola chho thuai chu ka chak zeka a chan po ka hmangai har sat na le lungai na khura tanga min chan chuak tu tleipui nen kan in hmu na hun le hmun tur ani wangani mi hring tu po mai hian that lo na le fam kim lo na kan nei theu ngei maya tleipui po hian that lo na le fam kim lo na zong anei nge yang ma se ka tan chuan me che fam kim ani top mai ka din hmun kani na kami zia engkim a hrethiam ema do theina le zai dam na ina khata voi khat ma tong kam vi nemo lung oi lo ok ka amin biak kala shelova ti tawle in hau tak niel po kan la nei ngai mi alo heng wang te po hian me che special tak chu ani chung zong aya ka ta na hlu chu kani na ang hian kanun hlui zong nen min hmangai ani kanu le pa in chho chu phal se kum thar zo vele a chho ngal mai ka du a ma se kanu in ala phal miau si lo engma tho em tur nei lo ma ila kan khuwa chuan tun kar le zir top thleng chu kala omri angai don ani in lama om ngot chu anin om ve deuh boka naupang ho sangha vatur zuin tuidam lama chuan kanin akliam ve tangota nikum lama ka pa in lo lak to khang chu ka akliam ve a naupang pathum te po chuan khang chu an ak ve lak bok khang hi sangha vuak na chi khatani a ram hnuaya hrui zamani a akor khe hnuwa phorowin sangha vuak na atan an hmang thin pol khat hi kor soma tanga somni vel ani thin tuidam lui chu kan thleng thla a lui lian vak ni lo ma se kumtin sangha kan man na ber thin lui ani a among lama nga khuwa sangha hum hal na mun bik eng man ruwa ma aman phal lo na chin kan kho hruai tu ten an siama tanga sangha an lo chu chho thina wangin kumtin man thin ma ila akum le a chuan man tur alu om le zel thin khuwa ala votin tuipo ala tamre uviwa sangha vuak na om li zongin among lama kan chuk thla zela engemaw chen kan zo hnu chuan lilian ve fu lui koi ni kang tha et ot laya kang chat ti deuh tho hi kan hmuta chuli chu vaturin kan in buat saya naupang ka zui te chu lo ti thang to an ni boka an naupan ang ai chuan ati dan tur po an hrek khop mai kan khang vuak na tur thing ban rek tiat vel chu an sat zunga mani khang a theu chu tuya chia hu in lungrem chunga chuan kan vathum oka tuya chuan kan chia zel boka rutui phuan pochuai mai chu luimong lam hoin aluang thadul dul zel bok lipon lama chuan sangha rui ma pol te chu an hmui po na ronda chuakin an leo koi zara naupang ho phurlu tuk chu an khekin an auteng tung to mai sangha rui man na tura kan kensa len suwa chu la chuakin sangha man chu kan tranta ngalim lian fe kut pha chen le ngadol phek thlir ngadon trial rui to tui chunga lo leng koi nak te chu len suwa mang chuan kan suak zela sang el na pha chuan kan bun zela rin ai takin kan man tamphian to a chang el na chuan kan chung vum al to rutuin ala chi arenga wangin nga sha ngun tang chen lo deuh te le kut pha chen te po an ron lang nal tran to a lui kuam khok roi khopa nau pang hlim au thom chuan chulaya hun man mek chu anom dan a hril chiang viau ome chonudar ni alorik me chuan kan chang el pha masaka sanghada na alen to lo wangin chang el na kan sata chuta po chuan kan sanghaman chu kan chung le nual to naupang mai an ni hloma wangin mau theya sanghan chum chu an thiam lo karina wangin lui kama mau tak chang thadeu chu mau thei turin kawasata mau thei pathum khat chuan ngalim seng song chu ka thuna lungrem changdeu ngengin ka tungtlar thlia ya achum na tur thing le mau thing chu che nanin mei chu ka han chem al hlua rei po chum ngai lovin sangha chu amin thuaya ngalim mau thei chum tui hang khafek mai le zobu chum rum fai tha mai han ei chu duaya puarin ka eu all mai chang el kor manga thei siamin theinga thewin sangha chu kan in sema
in lampanin kan in zui hole ta thliai engemoti ti in kar po aliam vele maya tun kar hi aizol lama ka chho hun tur ani to awangin ka phur to khop mai tleipui nen po chanchin kan in hril ton renga kan tum dan chuan keini khatin aizol ka thleng masadon ani mel ma se poi ka tilo atuk maya tleipui po alo thleng phei ve mai dona ni te chu akal muang tariau hian ka hreto tleipui mu vat chu ka chak to tak zetani zep thua omlo mangai na in hliam le ser tam taka hnut chiana thin lunga mangai na chi chu ti tia tharina oma chu mangai na thar triak tir chu chomle na om turin a in buat sai me kani mangai na ma sajok nu ma ero ala cham bang reng thonge yang le aizola ka chhoni turpo a thleng ve ta engemo thlai rep da rei thei chi kanu in min ken tir te chu bai ka chuan ka phur bor lu ka ril ru jang khai tak in deng sur chu ka chhuah san le ta aizol ka thlen chuan tlaidar thum alori to a tluang taka ka thlen thu tleipui ka hril hnu chuan lua lova ka om rei dewa wangin ka in chung lua lowa a oma wanga nok deuh nin nian te chu phei khai jang takin ka ti fel zunga du to ka in sing sak fel hnu chuan eirong bolin ka buai zui le ngal nu te bol sa puar taka e mai kha aol samzia bok ka hre chuak thar le a ma se he hmuna hian ka tana mi poimo tak te an oma wangin nu uap na hnuaya om aya ma ni chawa parol le thuai ka chak to zok miau eirong te ka bol fel hnu chuan in bual turin bathroom lama ka lut ta cho te ka ei kham hnu chuan khuma chuan kamu ara longrana bike khal hrep phi chu anin om mai baka taksa te hi ana thum thina mut ar chu anuam khop mai ka phone chu la in tleipui chu ka phone zui ngala dik tak chuan ka ngai tak zet to ani phone alak rual chuan hello aron ti ngal o choi ei to em ei ve to e nang jok o ei to e I om si lova ti tur om heklo kamu ar mai nui chungin ka changa naktuk zana reitok ilo leng don nia a onem diai mai te chuan kalunga tileng thar le zuala te reng mai kan tlai warang chu I pei phot chuan le vo in bai ki khal ni leng don sia I chawem chaw hran love ma se ka rol deuh thu mai ani chu naktuk zana ka malis don chenia ka thiam te mai ania kan in biak na chu a hlim puya ni ti hriat takin anui ara naktuk chuan sumo lo chuak ma saber tura lo chuak la ka lo hmuak ang che chu ti mo min lo hmuak ang mo ka lo hmuak ang che yes te reng mai ka lo hrilang che chahnu dar ni vela kan lo thlengang ati a emo soin kan in berenga dar kar ni don kan in biak hnu chuan kan in mang thra ta ka ha ve deuh boka kamu hil zui ngal thuaya kamu hil lai chu ka har zoka ka tho hluai nge kamu mang mai ani ti ka hriata wangin ka tho huaya kamu hil zui le ngal mai jing khuwa alovara chongjong sham rinak nak chuan min ti hara ti tur poimo em ka nei lem lo boka ka man mo lem lo tlai lama tleipui lo wa hmu chu ka hna ber ani mel boka ka tho mai peilo khuma chuan kamu mengkar kamu mangkha ka ngai tu aleta tleipui nen khoilai hmuna emo in hmu phareng si in kalpo theiji asi lo hian kan lo oma ka mangai che ti in ka lo aw waka an lo hre thei si lo a hria theina tura ka aw tanglu tukha ka lo aw chuak deuh ni ta in ka hria mumang mai ro enga ma ka ngai hran lo tleipuin min ron uisna ka reply hnu chuan ka thowa eirong bol bok chu ka tran le ta jing da riat le chan ve la chuan tleipui chuan min ron kola an lo chhuah chi a thu le WhatsApp lama thalak min lo thon thu aron soya in biak rei chiam na hun ani lo wangin kan in berei lo kan in biak zo hnu chuan WhatsApp lam chu ka en vata tleipui thalak chu ka download ngala sana ka lei sakha abuna muffler ka lei sakha angonga vetin jacket dum a haboka lukhum akhum bok a in me veng khop mai kanui saka zan ina hian lungchim takin ka kwa the to ang chu tun hi voina sana ka en voice som ngana atling to hialang sana la chu akal muang em mai si a
dar ni rik alang lari fu mai si kaza chung to ani ber mai e then zol atanga anron chhuah chi athu message chin tleipui chuan min ron thrila dar kar khat le achan ve a chuan ka in khal chuak ta nge dar khat le achan ve a chuan ka in khal chuak ta nge ngai zela sumo aron din dona wangin ngai zel lampan chuan ka tlan pheiwuk vuka man mo mi lo pon kalila ka thlen man don te lul nen sanapo akal ve chut chuta dar ni anai don ta dar kar chan ve vel zet ngai zela chuan ka bike chunga thu in ka ngak to a ma se sumron thengji nga chuan teipuin a chuan na tura asoi three brothers sumo chu alo la theng ve mi alo lo theng ve mai tura ka ngaya wangin kala man mo lem lo dar ni le achan ve arik ta ka chuan tleipui chu ka call ta nge a ma se a phone a switch off tlat le ngal a battery alo ni ka ring dar thumarik po chuan ka sumo nga ber chu ala ron theng chuang lo ka ngaya thalo tran viau na a enge mothila an lo theng tlai deuh dona ni ang ti in karil ru in ka ngai tu a ma se dar li theng po chuan ron thlen ti reng a talo teipui ka call sek to a voice som nga chuang dai ka call to ma se switch off in ti tlat boxi kamang ang ru hle to a ka ngai tu wanga mama number tleipuin min pek chu ka hre chuaka mama chu ka call tangot avoi khatna chuan aring ral thaka ka call non le a aring ral le dona ni hi ka ti nuwa mama chuan phone chu a pick up ve theita shram hello mama bj akania i ute hi ibe pop theibi kem a phone a switch off lata aizol an lo la thleng box si lova ka ti ngal zunga ka owa po chuan hlau thon ruk na chu thup sen ani to lo mama chu angoi wanga hello mama ka ti le nu chuan muang ban chathian bj utlei pui chu alo thleng thei to ngai lowang an chuan na sumo kha sial suk daya ache suala mi pali an thi a chuta chuan utlei pui po atel ve aron ti tamai ka nging dotin ka ria enga mama min ti dere tumelo ringlel lau thong box si hian ka ti a bj tuna keipo utlei pui ruang bula ka chuang mek motorin ruang la in kan kala tuna hian kan kirle me kani aron ti le ta ka chuan oi lo chi ani talo jet mai na chang po hrelovin ka ding khong renga ngai tu na po ka mang thiam lo ka bing deuh mupa ka bulvela mi vei vak te chu ka mu pheri ai roi hloma mama khan dot asoi ani nge yang ma se thi na chungchanga kher chuan dot asoi du do nem ni keima nge in ka fin fi lo chuan ka oi thei hau lo bike chu ka starta ka malam ko nga chuan ka tlan ko ngal puata motor hon rituar po chu ka hre chang hlom to lo ka tlan ko puata lunglei ro ta chuan ka tlan zel ringot ka ngai tu na chu abing mu pa thil dang phim ta ka ngai tu theidin huna ka ding lo shim malam pan chuan chak takin ka tlan zel ringota eng tia rei nge eng chen nge ka tlan to ti lampo ka ngai tu alo ka tlan miel ringot mai ani boruak lo vod deuh thut chuan min ti har deuh zoka mui fang tlang ka tlan lut tran me ka nei ti ka hreve chia ka malam pan chuan ka tlan chhun zom zela hun eng chen nge ka man to po ka ngai tu achang lo khuwa athim don nai to ti ero chu khom dan atangin ka hre theya samring ka tan thleng chi atia chuan ka bike chu athip muka anung theita reng lo indicator atang chuan petrol a zo de rani ti ka hre chuak petrol a black a zuar an lo om hnai hlova chu lein ka tlan zui le ngal par puk pui tlang ka tlan chhuah chho hnu chuan ral khata tangin lunglei khopui chu alo lang pe uar to a hun dang le hetiang boruak hnuaya kal chu ni lo ila a moizia sebro tui tham fe chu ani nge yang ma se chung khopui moina chuan kan ril ruwa hmuna changlo hrim ka tlan zela zo tlang tlan pelin ser kon ka tlan lut tran me ka zandar som arik lo po in ari don nai to nge in ka ring tleipui te kha ser kona hian an om ti chu chiang takin ka hria a ma se khoilaya tak nge an om ti chu ka hretlat lo mama ka phone le mai don em ni o ka ti line ka ma zona chuan mithi an oma wanga oyeme ten lir thei khal tu te an ngen na thu ziak
drive slow ti in tar chu ka hmu a ka thin chu lau thon na awangin a phu ngal dot dot ma se tlangwala pumpa chi ai ngal ngot thu a omlo mithi hi midang dai po ani thei ma khan min ron fia mai po ani theya tleipui hne na ka hmangai thu ka soi theilo thina wang khan keima le keima ka in riat fia theina tan hetiang fiam thu hi tektika a hmang po ani mai theyasin ka tlan phei zela thui vak lo ka tlan hnuwa chuan ka hma a inding kot zola chuan mi an lo thu thupa chu ina chuan mithi an omti hai rual ani lo ka tlan hnai tiala mithi ming ziak an ta na in khai chu ka hmuta chu ta ming in ziak chu chiar man ngei tumin muang changin ka tlan phei dat data ka chiar theita mithi ming lal tleipui kum somni pathum thi chan accident thi ni som panga January vuitu reverend lalbiak lua ka vai roya ka ngil dup ni in ka ria aribura ka ma kong sira thuthleng in tung chu ka sut thlulopa keima po bai ka tang chuan ka tladora ka tluk rual chuan ka orol topin tleipui ti in ka awak chulai munami te chuan min en thrap hloma a thenan ron tlan khom nak boka ka hnung lama tang chuan bj ron teri chu ka ria a tleipui naw ma mange chu ka hnunga chuan alo ding ran to engki ma chiang ta ka mangai ka ngai le ka thak hlel em tleipui chu a thi to hun te chu akal muang em hian ka ria a zan alo thlenin khuwa war le wat se ka ti a khuwa alo warin zan ni wat se ka ti le loisi a enga ma chu anuam lova enga ma hian hlimna haom chuang heklo aizol khopui mi sang tam tak omna a hian kamal ngoya min hnem zoan om heklo January thachung chuan class voi khat ma ka kal lova kalpo ka tum heklo ina nilengin ka tom chota in hnuai pa hne na tangin zu ka duang ka hmu theya mi chuan min demin min nui so po ani theye ma se zu ka in lo chuan ka tor hi ana mani zu chuan min chok hau lova chat thlanop khopa ka in lo chuan ka tlai war zan tin ani ber mai ka taksa in atlin lova ka cherin keima po ka chaklo sot khop mai hetiang reng ani chuan thi po kala thi ve ma na le inrin ni zana ni a tha a eng kher mai mui fang tlang chung zona chuan tharon chuak tir chu a eng sen ruya soifia thiam phak rual lo kho harna le lunglen na chuan min ron tuama tleipui muffler ka leisak lungle atanga ka ho tuma ka chhar ho chu ka pom chota kan in ton le na tura hlim taka aizol aron pan na suma chunga athalak chu ka en ngoi bok ka tot upa ka hre om lutuk om ngai na hrelo chu ka tho thuta muffler chu orin tumlambik em po neilovin ka chuak tangot ka bike chu tinungin tleipui te in luah lampan chuan ka tlan zela nidanga po ka len fo to na thin in ngei chu ka thengta ka rent alo en rawang chuan in chu ka pan pheya kongka po kik lovin ka lut ngal top mama chu kho har mel ze thian sitting room lian lem lova chuan alo thu a guitar alo permek min mu awang chuan bj lo leng ro alo ti wata engma soilovin ngoi rengin ka thulut ve top chu in chung ringot po chu ka tan tra na vekani kamit tui chu ka dang zo lo ani bere mama mu lo lama chuan ka hru zau renga tlangwala pumpa tleipui ngai hian ka traplo theilovani mama chuan thingpui kan lumang o ti in guitar chu thut thlenga ada a chokalama chuan min kal santa a guitar thut thlenga om chu ka en ngota tleipui nen lim taka la sakna atana kan lo man dun to ngei kha ani guitar chu ka bana ka per ri tranga I love you this big eyes have never seen this big ka sak chhun zom thei to ngang lo ka mit tui chu gitara chuan a far thazung zunga in mule tura mangai te kal san ma na tiami an tra chuan voi khat ma in mule to ngai lo tura in then zong ana mani chulai huna ka omreng chuan orol chhuah mevin ka trap mai donin ka in ria omle moi po don zo lovin mama ka ho mai o ka ti a
min chan po ngak to lovin ka chuak nga lovut ka bike chu tinungin chakfe in ka tlan chiam ringota ka in lampan talo chuan treasury lama ka tlan chuak chowa mun rele tu ma hriat lo na muna aw vak chu ka tan thaber tur ni in ka hria treasury atangin khatla lama ka tlan leta new capital rota chuan ka tlan liam thatangota Mizoram State Library office chu tlan pelin ka tlan zela atopa chuan ka duang hun rele fian rial chu ka hmuta kongsira thingbuk thafe noya chuan ka thungota leilam bi in ka kun ngar in sum na man ommi lo hian ring zetin ka aw ngeka chulai vela chuan athang khok rum ma se engma hi ka tan karil runat na chhok tu an tling lova an chhok zo heklo